Lalrintluanga ole Lalrintluanga pakhatna khan korfual war ha nula abai ka en fuin aphuna salutuk abai khal thunun zolovin kongsira atlua ti in kan ti to pani kha ka bike lu chutung watin ka in beng deuh thuak thuaka ka korvel then khatte chu lo pop nual main ka ke tang po chuan thisen alo chuaka ka tuna veriau le ngal chu nula lo thutna lam chu ka wa hoi phei chuan tuma alo thu om ka mulo kan the kwal dewa mu ka nei chuang lo mu ka nei tak lawa chuan kan le mai ka tuma ma se ka bike lama ka in her chu ka ma zona chuan chu nula chu a mai a sam thla nuang chuan alo ding ani chu ka phuna salutuk chu ka hnung lama chuan ka petek dor mai tluk pa chuan tungei ni engei du ka ti tuar tuara chu nu chuan engma soilo ngoi reng chuan adinga chuta le chu nu chu ron hoi chuakin meldang em mai chuan min puiro ti hi aron soi chuaka eng vangin ti in ka chang wat min chang let lo chuan akun reng chuta chuan thian nu thlarau te ka mu the sin nang lo po hi he kho vela cham bang thlarau hi ka munual to pui du chuan ka puyang che ma se ka ma hian khatianga lo om le ti bai om kha chuan lo in lan to su khonga in ka ti chuan in ngei tu chuak ni om takin ka ti palani ti in chu nula chu mel pa ngai tak chuan alo in lana khonga in min pui ro tin aron tong chuak le chu tia pa ngai taka alo in lan ta ka chuan ke po chu ka hlauna tlemin akyam ve ta tiela ole nula ka puyang che ma se ka pui don ta chuan I har satna min sil photro tin ka bi a ka bike bula chuan kal hnain chu nula thu soi ngai thlatur chuan ka in siam rema chu nula churon tong chuak le in tha ka ni aron tia engtin ti in kalau zot wat lo ngai tharo ka soi zelang tha ka nia pong sual ron ka ni min pong sual tu ta chuan min that ngalin ka ruang po kalau thutna thlang lampanga khuan an phum khotlangin min zonga mizo dana ni sari zon na a ruang an mulavani chuan chang elemo thil dang kuanga da in an vui thina chu tiang chuan ka chung te po chuan ka ruang ni lo chang el chu ka hun hnununga min thlan an hmang taringot ani chu chuan ka ril ru atina a khotlangina min ron zon po ka sherenga ka minga min lo au te po ka sia ka thian te ka chung te le ka khomi pui ho te chu ka murenga ka awa ka ruang omna chu shil ka tum ma sen tha thei si lo thil dang manga shil shiat ka tum po in min hlavin an tlan chazel mai si ka ruang an phom na bul vela local te po biaka ka ruang omna chu shil ka tum thin ma se ka biak na chu an tha thei si lo ka ruang an phum na te chu an kalpel vel mai maya ni sari chung min zon ta ka chuan beidongin ka ruang nilovin chang el chu kuanga chuan da in an phum ta a ka ril ru chuan a hle a ka thi dan hi ka chung te le kan khotlang mi ten sia se ka chunga he tiang ti tu te hian shemna munge se ti chu ka du dan ani bok helai vela hian zan tinin ka thi dan le ka ruang omna shil tumin motor lo tlan te ka lo phar thina ma se chung ho chuan tu ma an ding du lo min mu apiang chuan baklekin an tlan chhathin nang chau hi tlan chelo om chhun ini ti in min shila alo ni mo azia lo hle mai tungei ming ka ti chuan zo than pui kania atia ole zo than pui khoi khuanga ini ka ti chuan ka pi te khuwa mi chu alo ni a ani chuan nangma pong sola thatu te chu khoi mi te nge an ni ti chu i hret hengem ti in ka zot le a sia e kan khuwa mi te ve kan ni a an vain palian ni ka ruang zon na po khan an lo tel ve nge awamak ve ani chuan I bo na chungchanga hian I chung ten FIR an theilo tem ka ti chuan theilo te ma se police ho hian ti thei an nei lawaniang ti hian tun thlengin ka ruang chu la mulovin ala in phum rengalom atia ole zo than pui ka puyang che ma se tuna chuan ka kalwata ngai khuwa ka thlenganga engkim hre chiang turin le nangma tan pui tur che in kalau kir le ang ka tia ole kalau bei sei rengang che ati chuan ka bike chu tinungin ka pi te kholam chu ka pan san ta a ka bike ka tanga ka wa hoile chuan zo than pui chu alo om to lo ka pi te in ka then chuan chung khat laina te chuan min lo hmuakin an lo om deuh lui luya bike ka tanga ka chuk chu min lo chi bai dan bok ma se in chung eng lai kan lu chuan ka kepe ma tanga thisen lo chuak te le ka korbal deuh phungte an hmu chuan I accident ani mo ti in min lo zot wata ka tluk thu le ke accident mun te ka hril chuan ka pate chuan ehe ati deuh hu a inga tinge ka ti chuan
sulai hmuna son lir thei khal tu te tu ma zana chun an ding du ngai hle nem tin accident po anom nual zel eng wangin nge kati chuan sulai itluk na hmun bor vela son nula korwar ha hian motor alo phar thina driver then khat phei chu ma ni in an tlan du ngai lo ti in min shila kha mei che thu soi kha ka suak zuk tran pui tu zonga motor alo phar thin thu kha soi take mi te chuan hlawin an lo tlan chiat san zel chu kadem ran lo thlarau te le mishing te hi chu kan danglam e ma ka pate chuan itluk chan poi ka she thiam mai kha nula korwar ha an soi khai mu ve ni te ro ati le chuan mulove ka cha sual palani ve deuh top mai ka ti chuan a mela ka pate chuan a oi vak lo ti ka she thei ma se ka mulo engma tia ka soi chuan a oi vele mai boka ti chuan intifain choi te min siama thingtlang ani boka tap mai lum kil chuan kan bial le mai ka pate po chu a om ve boka ka lu tira athumin zo bok khamin zot le in I mu tiro alaron tia zeb vak chi po nin ka shelo o mu e ka bike ma ta ka lo dinga ka suang ti ka lo na lama ka tluk pha ta lom le ka ti a ka pate chuan ka ring renga ti in ring dik in ti mel fe hian akhide uvur vura pate thilsia chak deuh mai ka naya ka ti chuan ka pate chuan enge ni soila aron ti vat man kuma in khuwa hian nula bo anom to tiro ka tia ani chuan engtin nge chung te chu isiat ve zo ka a tlangam ti ti vel atangin mole ka ti maya ka pate bok chuan om to e kan khonula mel tha zo than puyania a chung te po an khong ai thak ti asin a ruang kan mu zo si lova chang el kan William runga talom atia chuta ke chuan a bodan vela chuan rin hlel tur te in nei lowem ni ka ti le a bo chan tur om han rin kan nei lo reng reng ti in min chang ke chuan tha te hi alo ni maya nge aruang hi an phum bo aniang a chutia nula pa ngai khwang cher bo ringot mai chu ka ti chuan ka pate chuan ka shelo le ma se chu tiang ti du om tur le hanrin hel om tur kan shlol lawani achung te pon e fire chu an thelut ngeya ma se police ho puin chuiwak dan an shelawani ange ti hian tun thlengin achin shet lo chuan ala om ta chuania ka khongai khop mai atiluama thil dang soi chun zom to lovin ti dang ka pate chuan min soi pui deya zana rei deuh nu chuan in leng te po chu ho in ma se ka pate chu ala thu deuh tlat a hodon chuan pona chuan min kai chuaka Lalrintluanga nula chanchin kha enge hriati nei ti min zot le a ka pate om dan te thu chumak ka tiru deuh ke chuan a engwak ma ka ril ruwa om thuta ka zot mai mai che nui deuh sung chuan ka tia ka pate po chu a ho zui ve ngal maya ti chuan ka mutna room tur lama chuan puan te chu min pha sakin phone en pa chuan ka muzala ka room kongka chu ron rerekin ka hoi phei chu zo than pui chu alo dinga korwar fual hi alo ha a mel chi bai omle rap omin aron in lan to lo boka a mel chu atha kher mai Lalrintluang ikuta rin naka ngatania thlarau khovela ka kal huna thleng trep to khongoi takin lungai taka thlarau khovel ka lu lo nan min puyang che aron tia ole ka tiama che ka pui em emang che ka ti chuan ka hmu lai reng chuan abo le ta ni chu thlarau te hi ma chhon nual to maila ma se ngaya nei a har khop mai ti chuan kei po chu kamu hil zui ngala atuk zinga chuan zo than pui ka hmu na lama chuan ka in khal phaya a hmun ka va then chuan zo than pui an phum na hmun lam atang chuan ka pate chu aron chuak lol mai mi hmu chu a phok deuh shruwa Lalrintluang ba deuh nuai hian enge hi tairon ti ati chuan a ni zana ka tluk na hmun vel ka en mai mai tin ka changa a mel om dan vel danglam lutuk chuan ka ngai ati tha chi alo iron thlen na arei to em ti chuan min zot le a arei ve deuh to hei ho ka tum chi a ka ti chuan ole lova ho masaro karon zuang che ati a ho tum chuan kein khal chuaka katlan chuak chia kongkoi ka thlen don chuan Maruti 800 karon tlan chu ka hmu a tlem han tlan muang devin chumi kara tang chuan mi pa pathum hi an ron chuaka ka ngai a tha chi alo ti chuan tlan liam sanin apia kongsir lang theilo laia chuan ka bike chu ka da a na chuan hmu a har deuh nan ti in ka khu bok muang chang chuan an hmu theilo turin thom dim deuh chuan ka pan phei zela zo than pui ka hmu na bula kar lo la ding po chu ka va hmu ma se achunga tu ma an chuang to lo thom dim tak chuan zo than pui an phum na lam chu ka pan thla a ka en thlarua ni ti she hek lo
zo than pui phum na ni om tak hmuna chuan mi pa pali chu ka zuk mu a karin lo lutuk main ka patia po chu ka zuk mu ni chu heng ho hi zo than pui thata phum tu te chu an ni ka ring bur ko ruam chu zo thla zelin an tong ka sia theina tur oma chuan ko oma phim khur angai khop mai min mu sela chu ke ngei po hi an mol phona hlia khonan min tha du nge yang le an tong chu ka she pharwai roya an thu soi ka sia dan chuan zan in zan laya zo than pui ruang chu lei chua tu ma mu thei to lo na tur da bole zual chu an tu mani a then chuan tu na ti ngal te chu an rota ma se chun en lai ani awangin thil ti chi ani lo zana chuan helai hmuna hian motor vai wak an tam lo mai ba ka driver ho an ding ngai lo ti an ria tu ma ti boy lovin har salo tein ruang chu an da son thei mai don ani min muang ti ka hlau si phim khur tak chuan kor ru bel bok chuan ka chuk thali a an ni po chu kongpui lampan chuan an chho ni in ka sia kholampan an tlan ani chuan ka bike kan hmu ka hlau ril ru khop mai mulo se ka ti tak zet ka bike omna chu ka wa thleng phai le shrama an mulo aniang chu ka khu ngai ang chuan alo la om ka thode huai mai ti chuan bike chu tinung watin ka pu te khuwa tang police station nai ber lampan chuan ka tan chuaka police station ka thlen chuan OC biak ka dil ngal lorem ti in an OC pa kianga chuan engkim ka sil veka atir chuan oilo de uma se ka hlo chamani chuan tor vekein huam thu te chuin min ring ve shamani ti chuan zana zantira tangin anau te then khat chu hmuna chuan alowa om tir lo kanga ti chuan misual te local khuna ke ni lam chu vakal phei ve che in misual te chu hup kan tu mani ruam manna chu afelta ke chu ho in ina chuan engma shelo ang chuan ko ma zan chu niwat wat se ka tingei mai ka pate chuan min rin lela changa shelawani che kang chu pangai tak chuan min bereng tho zan ani chuan nula rim tur anga in soin ka in khal chuaka police station lama chuan ka kalta deya police then khat lowa chang tu tena min lo signal hun chukan lo ngak thap mai ani zan lai apel vel shet tia chuan kol kan dong ta kan tan phei wata ruang chu an lo la chuak chi lo ma se an lo lai lang to chu ti lai tak chuan zu thong thutin ka patian min hmu chu nang lalrintluanga hi mo ma ni patia te phiaru tu tin min ron che atum tamai kabula police pa chuan silai chu met puak thuain ka patia chu alet to pa a ke dom wang mai a ke a chuan alo ka pani ka pate ka phiaru lo che he nula khongai thak tak hi ka pui mai ani tu na chuan in thil ti sual man chu dan ang takin shem na in hmunge yang ti in ka pate te le a thian ti ho chu an hruai ta a chu tia hun rei tak an nula bo khotlang hialin an beidon san to abo chan le a thi chan kan hria chu sak chu khotlang mi pui te le zo than pui chung te po chu an lom khop mai ka pu te khuwa tanga ka ho don chuan zo than pui ka hmu na chuan vakal la in ka bei se ang nge in a thut na thin hmuna chuan ka wa hmu a hlim mel putak hian lom thu min silin tuna chuan hahdam takin thlarau khovela chuan ka kal thei tu ang kalome ti in borua ka chuan kang riai in hmu theilawa chuan atham ralta a thudik tran tu te chu a hun lain engtiang poin mual phoma se thudik hi atlawa ato pa ding chang le thin dot ero thup tum viau thin ma se ato pa alang chuak le nge thina thil sual hi he khovela hian thuplen thai ani ngai lawa lan chua hun anei nge thin ani